Clickbait part 1 le part 2 ilo en to atang khan tungen ni ka that tu dik tak nia ilo rin vele comment section a khan ilo soi ve donya Clickbait part 3 en nuam le Sarai unau pa Simon ale achian pa deri la hian nika case chungchanga thil thup chu an ne nge yani Detective Roshanan Sacramento a om thu a soi chuan phaya po chu chumilam pan chuan a in khal chuak ve ngala Simon athil post chu en kwalin nika kidnap ani nia Simon an derila ne na an thalak post chu a hmu'a Roshana nen an in hmu chuan thalak chu en tirin alemani thei thu a shil achan chu Simon athilo post to reng chu politics lampang hlir ni wang ani phaya chuan Roshana va pan hnain engthil nge an ti avazota an in kisa mase Roshana chuan top tirin an omdan an hriat chhuah chuan case atanga ban thei an ni thu a shila chuti lain Simon a chuan athom hno siam soksokin khwa chu chhuah san alo tum ve mek bok chuti a in siam lai chuan box pakhat sarai thil da khomna chuan amit ala tatlat mai ala chuaka a u naw nu chu a hre chuak vong ani thathum liam ta lo langa sarai thi tir khan Simon an shewmati em a sarai le Jeremy te in biak na nung ber chu enin chupa chu sarai thi chan bulpui bera angaya athin rim hle a u naw nu dairy chu ena chuta chuan Jeremy an thil a hril thin te chu alo zia kani athu zia tang chuan Simon ale deri la chuan itngai zong te chuan oklena in hmu an tum ti chu an hre chuak ta a heta tang hian Jeremy an ni na dik tak chu nikani in a address le achan chen kim chang an hre chuak bok nikaruk bawani tu khan Simon ale deri la te chuan a nakal na konga chuan lo changin damdoi nen an chiwa tiluina in vena an nurlu tani tun huna kir le ila Simon a chutan bawa tu mek lai chuan Roshan le police pakhaten an lo muman an mani zui tura ti in police station a statement lak an du thu an shila Simon a chuan a zui tur thu shilin kara aluta Roshan te kara an lu chia tia Simon a chu motor atanga chuakin tlan bawa tuma Roshan a chuan a zui ngal chuti lai chuan phai po chu Roshana chen na huna chuan akala derila tlan chelai chu amua derila chuan lo sha in engthil nge ati azota phai chuan a jacket chuanga selai chu mu in angoi renga derila chuan man atuma ma se a cha biken lai chuan chu in atlan chethei hlo ani Simon a chu an lo man thei shama chuti lai chuan nika an man lai vel kha angai tu akira ni som pakhat kalta alo lang le a nika kutchu vena phuar betin an thutira alo har chu nuwa chuan ama robo tu te hna chuan chulai hmuna a chan chu azot derila chuan thin ur takin sarai chungchang chu ashila ma se nika chuan sarai chu tunge ani ashia lo thule achunga chuan engthil nge thleng azot ngal bok Simon a thin rim chuan amaya athil ken nen chuan avwa ti chuan lekha a chuan I abuse women ti le 5 million views atlin huna athi tur thu an zia tira om zona chuan ken kan tirin video in an record ta ani video chu Simon a chuan internet a upload in limmel zet hian nikanun chu atop ta ati sepa ma se derila chu alalung oilo I kill a woman ti chu azia bela nika chu aken tir le ta ani nika chuan angai na shelo zetin tu ma atha lo thu asoya Simon a hne na chuan a u naw nu thi dan te zotin zona a zo bel zela Simon a chu ama zong aya thin rimin a hnek le tamol mula huna liam deuh nu chuan video chu million thum le achan ve in an thlir der to a nika chuan Simon an hena engwanga u naw nu thattu angai thlat nge ani thu chu azota Simon a chuan a laptop atanga dating app a profile chu a hmu tira nika chuan makati hle mai ama ani lo thu le nupui le fa pahni anei do thu chu a shilbok ma se Simon a chu inherin anupui chu a uire san thu a shil chuan makati kher mai achan chu tu ma hne na ala soi chwa lo wangani nika chuan sarai a shia lo thu ala soi fana Simon a chuan ama le sarai te thalak chu a hmu tira nika chuan edit job ani thu asoya ma se an oi sakte chiam lo nakindewa chuan nika chuan apa po mani in that ve tho ani thu le lo pangte an ni laya an u nawa an pa ruang an hmu thu asoya unaw nu an ve tho awang chuan Simon ril ru tur chu a hria thiam puin ril ru fim pu tur chuan atia Simon a hne na chuan thalak hmu tir le turin atia Simon a chuan a entir le a
thalak nunga tui om dan in anglo chu an muta edit nge yan eti achiang ta ani derila chuan Simon chu kawin video chuan 4 million view atlin to thu ashila ti chuan ton huna bok let leila Simon chu thilan zofia na ruma chuan thu in ama chuan Roshan chu athu ve boka Roshan chuan ni kanen an in lei chin na chu azota ma se Simon chuan chang ta mai lo chuan nika u naw nu biak adil ta zoka Roshan chuan mak ati hle mai phaya chu akauluta Simon ma chuan thu in phaya chuan au naw nu thita phuba alak sak wangin engtika ma au naw nu chu alo kirin akwale thei pha don lo thu ashila au naw pa chu atha ani nge ni lo azot ngal bok ti chuan video in 5 million view atin like kha alo lang lia Simon le derila te chu ven pona an oma 5 million view atlinga derila chuan phur takin asilai chu Simon a pe a ahunta eti in van chu awahong ma se ni ka chuan lo be le thuta tlan chwa tumani derilan Simon an hena ni ka chu kap turin na ti a ma se akap lo ni ka chu atlan chia a Simon a chuan umin awanang jing thuaya selai chuan atin taran maile ni ka chuan an chung ko thalak anun le annu panun ti chetu chu ashia thu ashila achan chu anupui nen an inkar chu mi pakhat ne na chia asoi wangani nika chuan a unaw nu sarai thi tir tu azon mu sak tur thu tiamin chu azalen turin angena atopa Simon chuan a chu azalen ta ani maktakin Simon chu nika thattu ani lo ti na ani chu Simon chuan paya I chu ngai damadila nika chu akal tir thu a shilbok ma se Roshan chuan oi harsa ati hle ti chuan nika fapa I thanale midang in text like an mu a aming chu Alishan ani tual thattu mu ani chungchang an lo soi duna I thana chuan engtik lai po a akianga aom thina wangle apui thina wang chuan lom thu a shilbok atu ka chuan I thana le ka ya te chuan an pa thi nuwa avoi khatnan school an wakala an school a chuan Sophie po athok ve bok afa te hena chuan boina chu pumpel zel tura shilin akal santa ani ka ya chu a thian ten an lo loma ma se I thana chu mi pakhatin lo bia in anu le karti sate in lei chin na mangin fiam thu a thoa chu chuan I thana chu ti thin rima ma se engthil ma ti lo ka ya chuan an in biak na chu alo hre ve renga a in sum thei lo thung fiam thu tho nan anu mang tu chu arun khoya I thana chuan ka ya chu namsonin aron thela relo te nuwa ka ya le I thana chu principal officer Sophie Hawin an luta I thana chuan a internet chian Elison chu vateksin boina ato mai thei thu avashil zana chuan eilain I thana chuan phayai hnena apa nika tha ani dan chu azota phayai chuan a shilfia Simon an nika chu atha lo thu le a una nu thattu ani lo wanga a chhuatir thu a soibok Andre chuan Simon an do ra soya angaya ma se phayai chuan do ra soya ring ve lo thung Sophie chuan phayai chu ko shangin no pang ho bula in phia ruk na thil ani a rin lo thu chu soi chuak lo tura te in afa te chu be se na dik lo pe ka du lo thu a shil I thana chu arum chunga omin Elishana chu avatex le a phayai ngai dan te chu avashil chumen hu chuan mendi video chu a ena chunu chu artist ni in nikan online na atun zingami ani mendi chuan ataka ni kanen an lein mu lo thu chu asoya omzia chu I thana chuan meche pakhat imai chi chu amu angai to ani dot alo soya ni chuan ni ka chu poi soi lo ani ti na ani mai thei I thana chuan Elishana chu engkim avashil le bok atuka Sophie chu nathok turina chuaka I thana chuan phaya ya kola ma se alak thei mai lo wangin anna tho na hmuna avakala nikale mendi chu ataka an la in mo lo thu avashil chu thu chuan nika chu poi soi lo ani arin tirani phaya chuan emaya kola ma se achang lo an pani a police station panin Roshan an hena chuan thil omzia an vashil ta ani chuti line Sophie chuan principal hena chang kayan ko dathak pa nu le patin hek an tum thu ashia Sophie chuan an ma ni biaka inrem na nei puya dila principal chuan lo rem ti ma se an school minga chiat zel lo na turin Sophie le afapa chu school atanga no chuan ngai don thu ashil chuti line phaya in Roshan hena nikale mendi chu an la in mo lo thu asoya ma se Roshan chuan lo po chatin chu thil chuan engma ti chan lo thu asoi ti chiang tur chuan MI an ko la ngai thu soin case danga boy pui le nga lani
an ho konga phayai chuan I thanan midanga text lai chu muin tunge a text azota I thana chuan internet a hrian ani thu soin adu thu a hrilbok phayai chuan buma to lo nan film khur turin atingal bok inan thlen chuan Sophie I thana chu ina turin atia kaya nen chuan kudan thlak tak chungte va mu an tumani I thana chu aruma alut ngala message en le ngal Elishani chuan nika case chu kim changzo ka soi turin alo nor sek mai I thana chuan ataka in mu adu thu ashila ma se Elishani chuan natna aneya wangin an in mu theilo thu asoi I thana chuan bomani ti ashethiam ta a phone chu avoma ma se Elishani chuan alo text le a omna hmuna shila I thana chuan avapan ngal an in kongka kiklai chuan patling in alo honga I thana chuan mi bum mangani thu asoya ma se Elishani pa alo ni Elishani chu ron kalin inalu tur chuan aron somta ani chuti lain phayai chuan Vince mu in nikani na manga dating app profile siam tu zon chua sak turin angena ma se Vince ve thung chuan tarai chungchang alo shila binanen an in hawa wangin volleyball team atanga jopania profile lempe na omchu tunge ani ashia daringani Elishani le I thana depo hi inpo tak anni a Elishani chuan MI chu call turin atia a call chu achan du aringbok achan chu afa balo nireng thei tlatani MI chu an video call a anrin angin call chu alo chang lo mai I thana chuan lom thu shilin apanen anin mole mulo chu azot lang ngala MI chuan an in manga ile thu soima se ataka an la in mulo thu asoi ve tho an in biak lai chu Elishani chuan alo recorda call chu an da a Elishani chuan thalak te chu an nei the ni chuan khoya tanga thon nge ti an hriat thei tur thu asoya I thana chuan MI alo dil tur thu atiama achwa santa ani phayai chuan tarai alo va mu a nikanen an inti boy chan chu nikan volleyball team achwa san aphal lo wang ani thu le nikan hatho pui metanen in le chin na an nei thu te chu ashila metanena an in le chin na ati chiada wangin metan asarwa khalak te internet a upload saka chutiang din hmuna a online nika chuan alo puizo kani phayai chuan mak ati hle a ti chuan meta chunika fake profile siam tu ani aringta a na tho na hmuna kal ngalin na thok dang do ni hena meta computer chu hong turin ati a she tak chung chuan a hon saka amma sabera ta rai khalak chu hmuwa anuwa nika dating profile a khalak omjong jong chu meta computer a chuan a hmuta ani meta chu abultum tu ani aring ta burmaya evidence atan computer chu thla ala a chuti lain I thanan Elishani chu thalak avathona athon chuak tu an zon mu the an ring ani kaya lo lu thuta a computer screen chu alo mu ve mana engthil dik lo nge omtia azo chuan I thana chuan achang lem lo Sophie chuan ati ti puya school danga bulchan thatlir le atum thu te chu ashila I thana chuan rem changa la in ema in apa ne na an la in mo lo thu asoina video chu amu tira kaya chuan lo sha in I thana ruma alun ruwa computer chu a khoi saka chuti lai tak chuan Elishani chuan thalak hek tu location chu aron thona kaya chuan message lo chiarin location chu nikani na rutu omna ani ti ashethiam ta ani phayai chuan roshana chu avakola meta computer a athil mu chungchang chu avashila atira chuan oisak du lem lo ma se anuwa a oisak ta tho ani phayai apartment a let le chuan metan pon alo nga ka a office a alu na chande chu azota phayai ero in tarai timwal phawa apua ma se me da chuan tarai thalak te internet a post lo thu soin aphana salea athin rim thutin payai ku thla tumnai tak chuan a roommate arun thlenga akal bota ani Sophie afate av endik chuan kaya chu alo omta haulo mai kaya chu Elishanin I thana address aron thona khan alo vakala baseball bet kengin apa mingle ni na rutu chu manchua phubalak atumani inlama I thanan find my fam app mangin kaya zon chu atuma mase kaya chuan a phone off Sophie chu athapang to hle phayai avakola chu vele I thanan Elishani message nung ber chu amua kaya kalna tur om ang chu ashe theita nikan na thoni masaber kharon langa nika chu metan shoi lutin manager don glit nena ain mil shati rani ti chuan kaya chu Elishani message a address a chuan avathlengta a
kongka kika don chuan kongkhar chu ron hongin a hruai lut ta ani Sophie le phayai po chu address lampan chuan an inkhala chanchin chu rosan an shatir ve bok kaya chu doni ti nu pa nen chuan chu eido kana an thuta ran mai apa ni kani na rutu chu an sha le shiat lo azota ma se don chuan azo na te chu pe helin sangha che khat goldfish an nei thin thu fiam thu in asoi dai thung kaya ngaya that lo wangin inalet le adu thu asoya ma se don chuan kaya chu anu ina omna shiat lo azot le ta kaya chuan dot soin anu te chu akal na tur shil ma sak vek thu asoi doni pasal e chuan atha ho tur thu shilin ruma kar cha bi la turin akala don chuan zuin Sophie in police alo ko dei tu arin thu ashila chumi hnu chuan e da chuan silaya phora anu pui don chu boina thlen chana apua athin ur hle nika na thoni ma saber kharon langle a don chuan nika computer ati fil sakla in a phone a chuan nika thalak le a social media a amimal thil poimu azong zong te chu ada alut veka ina ahowa zana a computer ma chu in dating app a chuan nika angin phur takin a log in ta a nika chu don chuan nika a office a chun zu alo in mu chuan engi har sanna anei azota nika chuan doni arin tok em awangin Sophie ngai zong nei thu te chu chip chiar takin a shil veka chu don chuan nika anga a me chebiak thin te chu a shil le vek ani tun hun aron lang le a Sophie le phayai te chu doni address an run thlenga in chunga chuan an run luta tu ma an lo omlo ma se don le e te thalak an mu chuan nika identity rutu nge ani ti an hailo chuti lain doni ti nu pa chuan kaya chu in atang chuan an lo hruai bo daya kayan anu biaka tuma wangin a phone chu donin a paisak kaya chuan ama kaltir sham turin angena an motor chu ti dingin kaya chu trailer a an khunga etan silaya paya wang chuan doni chu a hlau thong hle ma se e chuan engti kong zong ma zel alo lo tur thu asoi chuti lain police ten car chu an lo chui chiang ve mek boka don chuan et hnena chuan tu ma tinat atum lo thu asoya e chuan chung meichia nika anga abiak thin te chu a hmangai lo azota don chuan amal hle thin thu le nika anga kumno pangte anga re lo te tal omadu wang chau ani thu asoi don khan phone emai biak nan khan oti danglam na ep amanga nikani na mangin emai amangai zia ashil khamizan khan ti palthil thu in na laptop chu akhar thengila message zong chu etan amu chuak ta ani thil holu tukti da na midang nin aru ka wang chuan e ta chu athin ur hle don chuan na satakin ngai damadila ma se e chu akal son dai thung chuti lai tak chuan sara in rontek sin amale ama inti hlumatum thu in aron vawni kha don thin rim lutuk chuan poyati lo thu shilve ngalin sarai chu a inti hlumta ani khaminia Simon an nika achwa tir khan doni in akal tlanghal achan chu don chau kha athala kol tu le Sophie ngai zong nei chungchang ashil chunani nika chuan ama anga oma mi abuma wang chuan don chu awa chua chala police station a arwala kal turin a shilbok chuta e chuan hnunglama tangin nika luwa tak to bo ne na ron chuwa athingal trailer a khan kirleang kayan trailer dar thalang chu ti chia in atlan chuaka nupa te chuan an zui ngal police te chu trailer a chuan an ron thleng ve a kai le do ni te nupa zong chuan an in sem dar ngal police te chuan don chu an zong muwa an man ngal a pasalin kai kol thu le ama chau chu a pasal top tir thayania wanga chua turin police te chu angen eta po chu an zong mu thuaya asilain kaya chu atin renga don chuan e chungai damadila mangai takangenin kaya chu kaltir turin angena asoi angin e chuan kaya chu akaltir eta chu atap zoi zoya silai chuan police te chu ka tumin atina police ten an ka hlum pha ta ani ti chuan Sophie in nika thalak chu ina chuan dali in apasal chu ama hmangai tu dik tak ani zia a hre reng tuang nika vuina hun an man lain roshanan phaya hnena tara in metakhina tum thu ashil Sophie chu thil thleng zong zong awangin nom lawati hle a ma se phaya hi chuan chung kuanga in support tun zelin an hun ton kher tak chu an paltlang ngei tur thu shilin a hnema
atop ta clickbait pa thi chui lo en zo vele ta ni ka thattu kha irin lo dewan lo ni ve em comment section lama khan ilo soi ve donia